Pathian thothiang himi lo ngai thla ang o chanchin tha marka ziak bung khata tangin baptist tu Johana thushil Pathian fapa Isua Krista chanchin thathen tran tir na chu zol nei Isaya le khabu a ngai te katir kowi hma a katira ani chuani konga siamang thalera mi aurol chuan lalpa lam lian sial ula akong te tingil ro u ati ti aziak ang khan Johana thalera baptist tu kha thilti swal ngai damnan simna baptisma thu shilin lo chuaka tin Judai ramami zong te an chuaka a hnen lama an kala an swalte thupa cho in Jordan luya chuan a hnena baptisma an chang ta hloma tin Johana chu sangong sei hmul puanin a in thuama akong chu savun kong hrenin a hrenga a cho chu khau khuap le ram khoizu ani tin ka hnunga keima aya ro puizo ka local mek ani kuna a pheikhok hrui pheltlak po ka ni love keizongin tuin ka baptist thin che u a ani ero chuan tharau thiang hlimin a baptist sang che u ti in a hrila Isua baptist ma chan le thlemna tin chungnia te chuan heti hi alo ni a Isua chu Galilee rama Nazareth kho atangin alo kala Jordan luya chuan Johana hnena baptisma achangta a chu vele tuya ta achho in van in honga tharau thu ro anga achunga lo chuka hmu a tin nang ka fapadu takini a ichunga kalom em ani ti in van atangin o alo chuaka tin tharau chuan ani chu thalera atir chuak ta ngala ti chuan setana thlem chungin thalera chuan ni somli a oma ram sajinga te a oma van tir ko te chuan arongan bol saka sanghaman tu pali ko thu tin Johana an man hnu in Isua chu Pathian chanchin thashilin Galilee rama akal alo kala hun chu alo thlengta a Pathian ram po alo hnai ta sim ula chanchin tha hi ring ro u ati zela tin Galilee kam chu a hrut la in Simona unaw Andrea chu dila chuan len deng in a hmu a sanghaman tu an ni renga tin Isua an hnena mizui ro u ti chuan mishing man tu a ka siamang che u ati a tin len te chu kalsanin an zui ta ngala tin thuilo te akalin Zebediah fapa Jacob le a unaw Johana chu a hmu a chumi te chu len siam tha in longa bukan oma tin ani chuan an ni chu a ko ta ngala ti chuan an pa Zebediah chu in hlofa an roi te hnena chuan longa an kalsana an zui ta a ram huai man mi pakhati dam tin Capernaum khua a an valuta tin cholnia chuan in khom na in aluta a zertir ta ngala a thu zertir chu makan ti hle a le khaziak tu te anglova thu nei na nei om taka an mani a zertir awangin tin anin khom na ina chuan ram huai bol hlo pai mi pakhat lo oma ani chu Nazareth Isu keile nang enge kanin zol na om min ti boral turin ilo kalem ni nang ka hria ache Pathian mi thiang hlimini e ti ina au chuak ta ngala tin Isu na hawa ngoila achunga ta lo chuak ro ati a tin ram huai bol hlo chu ama soisa aring taka avin achunga ta alo chuak ta a tin anza in makan ti ema chu ti chuan hei hi enge ni le zirtir na tharani hi le ram huai bol hlo te po thu nei takin thu a pe a thu an oi zel hi le ti in anin hniala tin Galilee ramvel zong ram tina a chanchin chu atlang athang ta ngala petera pizon le mitam takti dam tin in khom na ina ta chu an chho in Jacob le Johana nen Simona le Andrea ina chuan an lut ta ngala tin Simona nupuya nu chu khosikin na a alo mu a ti chuan a chanchin chu Isu an hril ta ngala tin ani chuan a kutawa chela a kai thota a ti chuan a khosik chu a rea an ronga bol sakta a tin tlai lama ni atlak nu chuan damlo zong le ram huai man te ahnena an ron hruaya a khua in kong khar bula chuan an lo om khom tamupa tin mitam takna tin renga na te chu atidama ram huai tam taka hnot chuak boka ram huai te chuan ama chu an hria ta wangin an tonga phallo Isu an Galilee rama fang tin zinga khowar ma da in thowa achuaka thaler hmuna avakala chuta chuan a tongtraya
tin Simon ale a thian te chuan an va zonga tin ani chuan va mu chuan a hne na mi zong zong in an zong che asin le an ti a tin ani chuan an hne na heng lai vela khudanga te hian ikalang u chunga te po chuan thu ka hril theina turin chu chu kalo kal chana ni sia ati a ti chuan thu hrilaram huai te hnot chuak zelin Galilee ram zong zonga anin khom na ina te alut zela party dam tin a hne na phara lokala I du chuan mi ti thiang him theye ti ina ma a thing tri ina ngen chiama tin ani chuan ro khonga e mema a han bana adeka ka du e lo thiang him to angche ati a ti chuan choble chilina phar chu alo re ta nga la alo thiang him ta a tin iswa chuan tu ma hne na engma soilo turin film khurang che ama ero chu pui thiam hne na va in en tirla I in then nan mo sian thil ruat te khalan ro an hriat fiana turin atitlata akal tir ta nga la nima sela ani chu achhuaka chu mi chanchin chu na satakatlang au puina puang dar ta a chuti chuan iswa chu alangin khua a alut thei talowa thaler hmuna te a om ta zoka tin mun tinata a hne na an local thina bung ni na zeng ti dam tin ni engemaw zat hnuah kaperna khua a lu le ina chuan a om ti thu alo thang ta a ti chuan kongka bula po omna reng om lo khophialin mitam takan lo om khom ta a tin an hne na thu a hril ta a tin zeng pakhat mi palina zone a hne na an ron hruaya tin mi puya wanga akyang hnaya an local theilo wangin a omna in chung chu an thiata tin an re po zo in a ong pha chu achunga mi zeng mu chop chuan an zuk thlaka ti chuan iswan an rin zia chu alo mu in zeng hne na chuan ka fa iswal te ngai damani to e ati a tin lekha ziak tu then khat te chu ta chuan an thu a he mi hian enga tinge hetiang thu hi a soini pathian a soi chhia ani hi mi pakhat pathian chau lo chuan tu in nge swal te ngai dam theini ti in an thin lungin an ngai to a tin iswan an ril ru in chu tiang in an ngai to ati aril ru in alo hreta nga la an hne na chung thu chu enga tinge in thin lunga in ngai to ani zeng hne na hian iswal te ngai damani to ti le thola I ong pha la la ke in kal to ro ti hi ai nge soi ol jok eng po ni sela khovela mihring fapa in swal ngai dam theina anei ti in hriat nan zeng hne na chuan thola I ong pha la la I ina kal ro kati ache ati a ti chuan ani chu athova a ong pha chu ala ta nga la an za a hmuah chuan akal chhuak ta a chuti chuan an za in makan ti hle a hetiang reng reng hi kan la hmungai lo ti in pathian an fakta a levia ko thu tin a chhuak le a dil kama chuan akal ta a tin mi pui zong zong chu ane na an vakala alo zertir ta a tin akal pa in levia alfa ya fapa chu chhia choina hmuna thu a hmu a ane na mi ron zui ro ati a tin athova azuita a tin heti hi ani a iswa chuan levia ina chuan cho akila chhia khon tu te le miswal tam takin iswa le azertir te chu an kil pui hloma an tam hle si a ama chu an zui ve bok thina tin farisai te jing le khaziak tu te chuan iswan miswal le chhia khon tu te akil pui an hmu in azertir te hne na chuan engti ziange chhia khon tu te le miswal te hne na a eya a in le an ti a tin iswan chu chu alo hria a an hne na chuan mi chak te chuan doctor an ngai lova mi bor som te zokin an ngai ani mi fel tak te lam tura local ka ni lova mi swal te zok lam tura local ka ni ati a chonghei chungchang zo na tin zohana zirtir te le farisai te chuan cho an ngeya tin mi an locala iswa hne na chuan enga tinge zohana zirtir te le farisai zirtir ten cho an ngei thina I zirtir te le min an ngei ve thin lo an ti a iswan an hne na mo hruai tu te hne na apasal tur chu om chung zong mo hruai tu te chuan cho an ngei theim ni apasal tur chu an hne na om chung zong an ngei thei lawang nima sela apasal tur chu an hne na ta hruai bo ni te ala thlenganga chumi nia ero chuan an la ngeyang tuman puan hlui puan na thlak mar lo themin an bel ngai lo bel ang sela
abel phuina tur chuan akai te zawk anga athar chuan a hlui chu akai te tanga alo thlerna sale zualang tin tuman oin thar savun oin peng hluya te an thun ngai lo thun ang sela oin chuan savun peng te chu aton pawk anga oin le savun peng te chu aboral ve ve ang oin thar chu savun oin peng thara te an thun zawk thin ani ati a sabat chungchang zo na tin heti hi ani a iswa chu cholni a chuan bu hmuna te kal tlanga tin azir tir te chuan an kalpa in bu voi te chu an thliaka tin farisai te chuan a hnena ente enga tinge cholni a ti thiang lo chu an ti ni an ti a tin ani chuan an hnena davida le athian te an tlak chama anril tram laya athil ti kha in chia lovem ni khatia abia thara pui thiam lalber ani laya pathian in alua pui thiam te chau lo chuan ei thian lo changda chu a eya athian te hne na apek ve thu kha ati a tin ama vekin an hne na chuan cholni hi mihring ta na siam ani a mihring hi cholni ta na siam ani lo chuti chuan mihring fapa hi cholni chunga lampo hian lalani ati a bung thum na kutzeng ti dam tin in khom na ina chuan na lut le a chuta chuan mi pakhat kutzeng alo oma tin ama an hek theinan cholnia ati dam don le don lo an mit meya tin anin kutzeng hne na chuan loading chuak ro ati a tin an hne na chuan cholnia hian ti that nge thiang ti chiat chandam nge thiang ti hlum ti na zota nima sela an ngoi tarenga tin an thinlung sak chu poi ti em emin thin ur chunga an ma ni a envel hnu in chumi hne na chuan ikut phar ro ati a tin a han phar chhuaka akut chu adam ta a tin farisai te chu an chhuaka ama an ti hlum theina zia tur ngai to in heroda polami te nen chuan an in ron tanga la dil kama mi pui tin iswa chu azirtir te nen dil lama chuan an kalbova tin galili ramatangin mi pui tam takin an zuita a tin athil ti ro pui zia chu an hria tin judai ramatang te jerusalem khwa atang te idumai ramatang te jordan ral atang te tura le sidon khovel atang te in mi pui tam takan hne na an local ve a tin mi pui awang chuan atan longleng lo ro sak turin azirtir te ashrila chuti lo chuan mine khoi hoi da ange ati a mitam tak atidam to si a chuti chuan na neya piang in ama an de theina turin an bo hoi huaya ram hoi bul hlo te po in ama chu an hmu piang in ama a bo khupin nang pathian fapa chu ini ti in an au thina tin ani chuan a chanchin chu puan lo tur an nena ati tlat zela tir ko som le pahni tin tlanga chuan han kala ama ina du zonga piang te chu akova tin anni chu an hne na an han kala tin an hne na anom theinan le thushil tur le ram hoi te hno chuana thu nei tura atir chhuwa theinan som le pahni arwata chung te chu simona petera awate zebedaya fapa zakopa le zakopa unau zohanate chumi te chu bo anarzia avoa chu chu khopui rifate tina ani andrea te filipate bartholomaya te mathaya te thomate alfaya fapa zakopate thadaya te kanana mi simonate amantir tu zuda iskariot te anne iswale belzebula tin ina avaluta tin mi pui chu an local khom le a chuti chuan chang taknial po an ei thei talwa tin an chung te chuan chu chu an hria tin a ani chule ti in ama man tumin an thoka tin le khaziak tu te jerusalem khwa atanga lo chuk te chuan belzebula azol ani hi an ti a ram huailel lawangin lom ram huai te anho chwa thin ni an ti boka tin iswa chuan de khaziak tu te chu akova te khin thu in an hena setana vek eng tin nge anho chwa thei rampo mani a indo chuan chumi ram chu ading chuak theilawang chung khat po mani an indo chuan chumi te chung chu anding chuak theilawang setana po mani indowa a in khinsi chuan ading chuak theilawanga aboral mai zokang tuman michak inalutin asum chu an lak sak thei thin lo michak chu an phuar ma sak zet lo chuan chumi hnuwa ero chuan a in chu an ram sak mayang ti tak me vin ka hrila cheu
mishing fa te hi an sual na zong zong a le pathian an soi chhe na kong eng ang pathian an soi chhe na kong enga po an soi chhe na a te chuan ngai daman ni ang tu po tharau thiang hlim meu soi chia ero chuan engtika ma ngai dam na amulowanga chatuan sual na konga chuan thiam lovina omzo kang ati a ram huai bol hlo azolani anti awang khan chu chu asoyani iswanu le unaute tin anu le a unaute chu an lokala pona andinga ama kova mi antira tin avela chuan mi puyan lo thuhloma tin anena chuan ngaite pona soni nu le unaute nan zonga che anti a tin ani chuan anena kanu le ka unaute chu tu te nge ni ti in changa tin akyang vela thu te chu a han en vela ente u kanu le ka unaute hi tu po pathian du zong ti apiang chu mi te nge chu ka unaute ka farnu te kanu te anni asin ati a bungli na bu ti the tu te khin thu tin dil kama chuan a zirtir le ta a tin mi pui tam tak maya hne na an ron khoma chuti chuan dila chuan longa achuanga a thu a mi pui ho zong zong chu dil kama khomwala chuan an oma tin te khin thu in thu tam tak a zirtira a zirtir na a chuan an hne na ngai thla ula ente u bu chi the tu bu chi the in a fe a tin heti hi alo ni a thela in a then kalkong dunga atla a sawa te nan ron tlan zota a tin a then pial tlep chung lei pan hmuna atla a leya cha lo awangin a tro ta nga la nima sela ni alo tlang san devin emwai na lo oma zung anei lo awangin arop ta maya tin a then hnim hling nei zinga atla a nim chu alo tro sanga adi bralta a ra reng reng ara talwa tin a then lei tha a atla a atrova athang liana ara ta a somthum te somruk te zate in apung tahloma ati a tin ama vekin tu po hria na tura beng nei chuan hre se ati a te khin thu a soi chan tin fian riala om lain somle pahni te le a thui hruai dang te chuan te khin thu te chu an zot fi a tin ani chuan an hne na pathian ram thuruk chu nang ni hriat zong phalani a pona mi te tan ero chuan engkim te khin thu ati ani chuti chuan mu zong an mu theina a hriat te ro chu an hriat theilo na tur le beng zong in an hre theina a angai na ero chu an hriat theilo na turin chuti lo chuan an hoi kir le anga ngai daman lo ni hlau da ange ati a bu chi the tu te khin thu hrilfia na tin ama vekin an hne na chuan he te khin thu hi in hre theilo mo chuti ani chuan engtin nge te khin thu dang zong zong ta chu in hriat theiang in hriat thei hleiang bu chi the tu chuan thu chu a the ani tin kong dunga thu the na te chu heng hi an ni thu an hriat vele setana chuan an ril ruwa thu the chu alak sak ngal thin tin chutiang bukin pial tlep chunga the chu heng hi an ni thu an hriat vele lom takapom ngal te hi nima sela an ma nia chuan zung reng an nei lova reilo te chawan oma chumi hnuwa chuan thu awanga hre omna emo ti du da na emo alo om vele an tungal mai thin tin midang ta chu hnim hling nei zinga the chu an ni a chung ta chuan thu chu an hre to a nima sela khovel lung kham na te hausak na bum na te thil dang chak na te chu alo lu in thu chu adi pa ra lovin alo om thin tin leitha a the chu heng hi an ni thu chu hria a poma ale somthum te ale somruk te ale zate ara te hi an ni ati a khofa khu khonwar tin ama vekin an hne na chuan khonwar chu ada na ada lova hrei hnuaya emo khum hnuaya emo da turin an ron langa yem ni puan lo tura zep engma a om lova lang lo tura thuruk engma om heklo tu po in hria na tura beng an nei chuan hre se ati a tin ama vekin an hne na chuan in ngai thlak chu enge ani fim khur ro u in te na ngai bukin an te sakang che u a an petam zok ma ang che u tu po anei chu an pek bel cha anga tu po anei lo chu anei chhun po an lak sakang ati a chilo triak te khin thu tin ama vekin
pathian ram chu hetiang hi ani mi in leya hian chi the sela zana mu hilin chhuna tho thin sela chi chu azia hriat lovin lo triakin lo thang sela chutiang chu ani leihian ama in ra aron chhuwa thin atir bera akung chumi hnuwa chuan a vui tin chumi hnu le a avuya chuan bu fang pum chu nima sela ra chu alo min hunin bula ka lo hun ta ka wangin fawa chu a phur ngal thin ati a antram chite khin thu tin ama vekin pathian ram chu engtin nge kan te khinang ani lo le engte khin thu in nge kan te khinang antram chi fang khat leya an the in leya chi zong zong a in te berma sela a the hnuwa ero chuan alo triaka thlai zong zong a in alo lian ta zoka zalian tak tak te alo neya chuti chuan chungleng sawa te chu abuka chuan an riak thei thin chutiang chu ani ati a tin chutiang te khin thu tam tak chuan an hriat thei tok tokin thu chu an hmena a soi thina nima sela te khin thu lovin an hmena thu a soi ngai lo a zirtir te hmena ero chuan fian riala engkim a hril fia thina ni thlipui haure tin chu mini veka chuan khua alo tlai lamin ani chuan an hmena ra le lama so ni ka yang u ati a ti chuan mi pui te chu kalsanin ama chu aum pa ngai ang chuan longa chuan an kalpui ta nga la longdang te po hne na an a oma tin thlipui na sata ka lo tle a tuifon te chu longa chuan a phone lut hlop hlopa chuti chuan long chu alo khat don tamaya tin ani chu lukham chu khama mu hilin long mei lama chuan a oma tin an kai thova a hne na chuan zirtir tu kan boral hi pui tilovem ni an ti a tin ani chu alo hara thi chu a hawa dil hne na po chuan ngoila hle hle ro ati a tin thi chu abanga alo re ta thuap maya tin ani chuan an hne na inga tinge chu ti ema in hlo ni le rin na reng in la nei lo ani mo ati a tin hlo na me nin an hlau talova he mi hi tunge ni le thi le dil lam po in athu an oi hi an ti hloma bunga na gerasin ram hoi zol ti dam tin dilral gerasin mi teram chu an lo thlenga tin longa ta chhuwa hnu chuan mi pakhat ram hoi bol hlo pai thana tanga lo chhuakin a ron tok ta ngala chumi chuan thana te chuan omna anei thina tuma in khaidiat po in an phuar thei to lova kolte khaidiat te po in an phuar fo si a to si a nima sela khaidiat te chu apot chata kolte po chu ati som thina tuma in an ti dol zo heklo a chhuna zanin thana te le tlanga te chuan au thina lung te po in a in zai fo thin tin lataka tangin iswa chu a hmu vele atlana chibaya wabuka tin oring taka avin isu pathian chungnung bera fapa keile nang enge kanin zol na om mi ngai salul lo turin pathian hmingin ka ngen chia ma che ati a iswa chuan a hne na nang ram huai bol hlo pa mihring chhunga ta hi chuak ro alo ti to si a tin ani chuan I hming enge ni ti ina zota tin ani na hne na ka hming chu nuwa ya ni tam tak kan ni si a ati a tin chumi ramata chu an mani tir chuak lo turin I suan hne na angen ta chiama tin chu tatlang panga chuan vokrol tam takan tla a tin ram huai bol hlo te chuan vok ko chunga te son min lu tir ro an mani a kan lu theinan ti ina hne na an nge na tin ani chuan thu a pe a ti chuan ram huai bol hlo te chu an chhuaka vok ko chunga te chuan an luta ti chuan vok rual chu sang hni lai an ni a khama an tlan chuk chiama dil an tlan luta a tin dila chuan tui hakin an thita a tin a voltu te chu an tlana khua a le lova te chuan an soya tin enge lo ni ta tia en turin an lo kal hloma tin iswa hne an lo thlenga ram huai man nuwa yamana kha puan sina rel rupa ngai pu thu an ron mu a ril rupa ngai pu a thu an ron mu a ti chuan an hlauta a tin a hretu te chuan ram huai mana chunga thil thlenzia le vok chanchin te chu chung ho te chu an hrila tin chung ho te chuan ani chu an ramata chuak turin an ngen ta a tin longa a chuan don lai takin
ram huai man hnuwa khan iswa hne na omreng ange na nima sela iswa na phallova a hne na I ina I thian te hne na hola lalpani tan thilati sak che hi aro pui zia le akhongai zia che hi vasil ro atita zoka tichuan akala deka poli khwa tichuan iswa na tan thilati sakro pui zia chu atlang au pui ta a tin mi zong zong chuan makan ti hle a zaira fanule mei che thi pu ti dam tin iswa chu longara le lama alo kai le chuan mi pui tam tak hne na an local khoma tin ani chu dil kama a oma tin in khom na in ho tu ta zinga mi pakhat a hming zaira chu alo kala iswa a hmu vele a kebula a bok khupa ka fanu no pangte a thilek leka alo hara alo dam theinan local la achunga ikut ngat turin ka nge na che ti in angen chiama ti chuan iswa chu a hne na avakala tin mi pui tam takin an zuya an ne khwai khwaya tin meiche pakhat kum som le kum hni thipu tin adam lova doctor tam taklaka na sa takin a tuar to a anei zong zong po adikral zo to a thatne man hne kin alo zual zok ma a chumi chuan iswa chanchin thu te chu alo hria a hnunga mi pui zinga chuan alo kala apuan chu adika apuan chau po dikila ti damin ka om mayang ti aril ru kani tin chople chilina thipu chu alo re ta ngala ana chu ti damani ti ataksa a in sheta a tin iswa chuan a chunga ta thil ti theina chuak thin chu a chuak ti alo hria a mi pui zinga chuan a hoi vel ta ngala tunge ka puante dekha ati a tin a zertir te chuan hne na mi pui nan ne khwai hwai che hi musi a tunge mi dek engtizia ati nge ini le anti a tin ani chuan chu mi ti tu chu hmu tumin a envela chuti chuan meichhia chuan a chunga thila ti sak chu hria in laule khur chungin a lokala a hma a bok khupa a hne na thudik taka hril ta veka tin ani chuan a hne na ka fanu irin na hi idam pui ani e thlamuang takin kalla inatna ata chu lo dam hlen to ang che ati a ala tong lai mekin in khom na in ho tu inata chu mi an lo kala ifanu athita enga nge zirtir tu hi ilati ha cheudon anti a iswa ero chuan an thu soi chu beng khon lovin in khom na in ho tu hne na chuan hlausu ring mai ro ati a tin peterate zakopate zakopa unau zo hana te chau lo chu tuma ama zui ve a phal talwa tin in khom na in ho tu in chu awathlenga iswa chuan an no boy murmur le an no tap tuar tuara an lo chiaw vak vak chu a hmu a tin avalu chuan an hne na enga tinge in beng chena in trani no pang chu athilove amu hilani zok ati a tin anni chuan an nu isan tamaya ani ero chuan an za in a hnot chuaka no pang nu le pa le a hne na omte chu a hruaya no pang om na a chuan na valuta tin no pang kut chu a chela a hne na talitha kumi ati a chu chu chemte thoro kati ache ti na ani tin mei cheno pang chu alo thowa akal thei ta ngala ama chu kum som le kum hni mi ani to renga tin anni chuan makti na me nin mak an tilawa tin anin an hne na hei hi tu man hre su se ati tlata tin ei tur pek tur thu a pe a ti hian marka bung khata tanga bunga kan chiar zota a kan thu chiar telal pan mal min som sak thau ro se amen